Clear tu te in zawai chi bai ka bu ka chu tun tum kan video chuan Adhaar card le kan bank account in lingem tin scholarship te central atanga poisa ron lu thin DBT and direct benefit transfer kan ti ang chi te kha enga te kan bank account na aron lu lo enga te scholarship kan don lo ti vel zo na thina chu ti ang chu a solve dan video karon siam do na channel himen lo subscribe sak turin kan ngen cheu ani tin bank zong hi online na khoi vek thei lova bank thun khat online na DBT direct benefit transfer thei na te tin online na Adhaar card le bank account link thei bik te nom ta chu tiang chu kan video hen karon da tel don ani ama sabera chuan NPCI kan ti hi enge ti hi kanan soi fi ama support anga NPCI chu National Payment Corporation of India tina ni maya hei hi bhim kan ti te UPI online na poisa kan transfer na thin zong rupee kan ti ang chi te National Financial Suites kan ti ang chi India ram sarkari na online na poisa impact na tura ta na Asiam Corporation na din ania heta hian NPCI a kanin register lo emo kan bank account kha NPCI ami ani lo chuanin online na thil han ti vel thil han level transfer vel aboi thlak ani tin DBT tilata chu direct benefit transfer anti central atanga ham thatna antinan PM Kissan sumte scholarship te engemo kan account na direct ron lu thin direct benefit transfer DBT kha ni le ta chu kan bank account ni DBT ani em ti vel te po kha a check dan le ati vel dan kanon sei don ani ama sabera chuan Google khan Indian Overseas Bank big te tana Adhaar card le account link dan karon sei ma saberanga Google a search bara khan Indian Overseas Bank Adhaar link ti kan tai panga ti chon hnuaia hianin aron langta link Adhaar number through account number aron theih Indian Overseas Bank big ani ti chuan kan click anga tichuan heti hian Indian Overseas Bank dashboard kharon hongta link Adhaar through account number ti nia heta hian account number chuduna turte omta a tin Adhaar number digit som pani chudun turlom ta bokta tin benga kan mobile number da nge ya kha asuduna turom boka tin link account to NPCI for DBT entita hi poi mo ta em tani he Indian Overseas Bank kan account na kha NPCI in registera direct benefit transfer na tur in kan link duem yes le no thlan tur lom ta hi kan du kha kan thlang mayanga Indian Overseas Bank big te ta na ni chu ti chuan if DBT is yes select the name of the previous bank ti velte tan bank thirang rang kha ta tin consent tik turom ta boka annoyan captcha captcha chuluna turom bokta ti kan fill vek to nu kan next ti kan click nga ti chuan one time password kami kan benga kan register mobile khan one time password arun thlenga tin Adhaar le kan bank Adhaar a kan mobile number kan one time password aron thleng bok nga ti chuan complete kan met anga kan click anga ti chuan ein link don ti nani hi Indian Overseas Bank big te ta nani ti chuan ale peka chuan ta hian Indian Bank account nei te tan Adhaar card ne na link dan Indian Bank Adhaar seeding ti kan click ang ti kan type ang Google search bara kan Indian Bank Adhaar seeding ti kan chulu tanga ti chuan Indian Bank online Adhaar seeding ti lo om ta ai kan click le anga ti chuan Indian Bank official kami dashboard kan lut le ta heta hian account number chutlu turania tin please enter the text as shown in the image ti hi chuan helai hnuaia captcha ang chi kan chulu tanga hi captcha hi alo thive thina chuwangin alo diklo ni chen refresh image te po ti hena click thei ni ti chen consent form kan click anga submit kan submit anga ti chen kan submit vele khan helaya aron sidana chuanin kan Adhaar card kha udai lama tangin kami bank account na in link tur kha in thonanga ti chuan register mobile number OTP lo thlenga ti chuan Adhaar card ta kan mobile number OTP lo thleng bokanga ti chuan chumi OTP chunna tur chu lo in honga kan chunlu dik zel chuanin ti khan
Indian bank kan bank account le kan Aadhaar card chain link ti na ni ador le chuan Punjab National Bank account nei te tan ani a hi Punjab National Bank Aadhaar link ti kan click le kan ti kan type panga Google a hei mobile phone ate po ti vek thei ni ti chuan OTP based Aadhaar seeding and authentication of account ti lo ta hi kan click anga chuan Punjab National Bank website dashboard a kan lut ta heta hian ati dan tur chi sang sang kharon inject ta helai hnuaia hian click here for OTP based Aadhaar seeding ti ta hei click here ati nine kan click anga ti chuan Aadhaar request capturing and validation through secure page ti ta heta hian please provide below details ti lo ta chuan kan account number chuluna tur lo ta tin captcha hi a refresh na tur boka hi captcha lan lo chang te tin lo thi pal chang te thin ta captcha adik theilo ni chun kan refresh mai anga ti chuan enter captcha kan chulu tanga continue ti kan click anga ti chuan kan bank account kami Punjab National Bank ami kha adik ngai ani chuan continue button kan click anga chuan OTP kami kan register mobile number Punjab National Bank kan account na mobile number kan da khan OTP ron thlenganga ti chuan chu OTP chu kan chulu dik chuan Aadhaar card nena link turin OTP Aadhaar kan mobile number aron thleng le anga ti chuan continue kan click anga chuan OTP lo thlenga kan chulu tanga chung zong kan ti fel vek to hnuwa chuan validate ti ta validate button kan click le anga ti chuan when it is successful you will be shown your personal details ti velte himani personal details te haron langa kan next zelanga ti chuan a complete na kha aron mai don ta ni hei hi Punjab National Bank bank account le Aadhaar card link dan ani ti chuan adot le chuan Union Bank Aadhaar link ti hi Google kan search le anga ti chuan link Aadhaar number to account number ti kan click anga ti chuan heta hian Union Bank website kan lut ta hian digit som panga account number chuluna tur ta hei voi ni chulu tur ani ti chuan name of account kan nei tu kan chulu tanga tin Aadhaar number digit som pani kan chulu le hei re enter zelangai ni hi ti chuan name of account hi chuan in saving nge ani current account ti vel te kha ani anga ti chuan name heta hian hnuaia hian Aadhaar details hian in as per Aadhaar card atita Aadhaar card kan mi in jedan dik tak tin contact details hian kan mobile number email chulu tat chuan kan submit le anga ti chuan chumi hnuwa chuan anti dan tur kharon inject zelanga OTP boka kha Aadhaar card nena link tur kan ni wang khan Aadhaar card kan mobile number kha ain apoi mo khatan OTP lo thlenganga ti chuan hnuwa complete na tur le validate na tur kha aron vele mai don ani ti chuan Union Bank kan zo hnuwa chuan Kotak Mahindra Bank account nei te tan Google Kotak Bank Aadhaar link ti kan click mai anga ti kan thulu tanga ti chuan chuta chuan update link seed Aadhaar ti hi Kotak Mahindra Bank bi ka lo ta heta hian ti dan tur chi sang sang ron ji ka online manga ti thei ti te mobile banking manga ti thei ti te ni atin internet banking net banking manga ti thei ti te ta website hian click here to link your Aadhaar with your bank account ti hian kan click anga chuan register mobile number kami Kotak Mahindra Bank kan register mobile number kan chulu tanga chuan date of birth te send OTP ti te lo ta hengi kan ti zelanga chuan OTP lo thlenga process a khachu aron lang ve zel don ani chuan ICICI Bank po hian online in a link ve thei boka Google khan ICICI Bank Aadhaar link ti kan click ti kan type mai anga chuan step to update Aadhaar in your ICICI Bank account ti hian internet banking manga ti dante tin apps kami ICICI Bank apps manga link dante aro inject ta tin ATM mangpon anni bank hi chuan Aadhaar card le bank account na link thei
chuan internet banking te tin customer care zuk biaka zuk daila chutia zuk ti thei te ta tin branch a ngei kala valing dan te omle ta vek ani hei ICICI benga Adhaar card le bank account link dan ania tin hei heng bank ba ka hian bank nong po hi online ati dan om ta ti chuan then khatero chu an bank an branch awa kal kher ngai te om ta heng te po hi a state a zir khan then khat chuan in online a lo hong che lo te po kha nom thei a link thei vek ani ti kha chiang tak khan soi ngam big lova amaro chu an website an tarlan dana hi chon thei tura ngai ani a tu chu bank then khat khang bank a khan DBT enable lo te ni ta ni online enable thei lo kan ti ang chi direct benefit transfer thei lo ang chi khan ta heta hian Indian Overseas Bank ai chuan DBT atan a man thei a link thei ti kha ani maya hi bank thun khata chuan ani vek chuang lo ani ti kha kan shredon nia ti chuan kan bank account kha DBT enable ani empty check dan kan soi le anga npci.org.in a hian kan lutanga npci.org.in a NPCI website National Payment Corporation of India website a kan luta a heta hian thil chi hrang aron langa immediate payment service ti te thil chi hrang mai kha ron lang ta a heta hian online a thil ti thei chi hrang kha am ve ni ti chuan consumer ti ain kan click anga consumer ti kan click nuwa hian Bharat Adhaar seeding base ti hi kan click ang Bharat Adhaar seeding enabler base ti kan click anga hemi kan click nu hian Adhaar number chu na tur lo ta ni heta hian kan Adhaar number kha kan chulu tanga ti chuan kan Adhaar number kha DBT NPCI ani em ti kha chingnon ta ni chu ti chuan hnuaia hian captcha kan chulu leang khati captcha kan chulu dik chia khan Adhaar number kan Adhaar number le kan mobile number in link Adhaar link mobile number a kan OTP lo thleng ta chu OTP chu one time password chu digit duk tur ani a chu kan chulu leang chumi nu kan submit ang ti chuan a status aron lang ta ni Adhaar number tin mapping status a hian enable for DBT direct benefit transfer atan he bank account a hi a in link tina ni maya chu Mizoram Cooperative Apex Bank alon hela hian bank name a hian kan bank account a big takin kan direct benefit transfer na tura ta na in link akha aron lang don ta ni then kha chu SBI te poni mai the then kha chu HDFC te Mizoram Rural Bank te poni mai theya helai bank ming ron lang hi kanti nun reng kha ngai ni mission khatin ka scholarship alut lo ti te ka job card in hlona alut lo kanti fo te po hi dik tak chuan DBT direct benefit transfer atan a kan mana kha kan bank account kha kan lo ti thi wang to te tin kan lo ti nun reng lo awanga bank lamina an freeze wang te po kha ni ve thaya chu wangin direct benefit transfer na turata na NPCI ya kan bank account link akha kan vil that angai ni ti kha kan soidu boka tin hei online pana thlak thaya bank te nakena video danga online a thlak dan kan laron siam le don ani hela hi poimo khop mai clear tu ten uluk takin kan zir chiang don nia ole ka soi tak ang khan bank zong hi online in Adhaar card nen bank account ni link vek theilowa tin tu na karon tar lan te po hi a branch ajir khan lo pom lo te po kha an nei mai theya kha ero kha chu a bank lampang thunei na ani awangin kan soi theilawa amai ro chu an website an talan ang hi chuan try ve hrim po kha mi puiten ati chi ve mai thei ani tin hemi NPCI link hi
video description na hian karon da dona heta hian mani account kan bank account kha NPCI direct benefit transfer ani NPCI Adhaar card le kan bank account in link ti te tin DBT enable ani ti te kha mani in kan lo check mai don nia ole khatizong kha tun tumatan kan video ron siam thei chu ania clear tu tin in log pui nge kan bei se ya comment le like le subscribe kha kan bei se vereng ani kan lo me ole tun tumatan chon khatizong kha kan video ron siam thei ni sela in log pui nge kan bei sei ani zawain mang thaule medit exam